Aw hetlai a hrah lo awk leh hlauh a a lu ah khan sik la maw chuan aw tikhan aw a lu khan sik i sik kha thlah lo la i sik i thlah chuan aaa bik dil awl teh. Ka bawr te sin hoi a theih tho ang Kha in lak kha a tik lo tlat a. Sa la tang. La tang dar a. La chak. Um hetah maw i i rawn bal dawn. Heta pahnih awm a hrah pahnih lo awk a lawmawm khawp mai khaw maw biak eh tluanga rawn ti kang chin che um an chhuak ang tih chu hlawm ang reng a thla reng a chhuak pahnih a hrah ve ve tiraw um a lawmawm khawp mai hei. La dawn ang maw la rawh ka zuk dawr pui a kawt saw la law law rawh thlang lam tang khan puia lo kha lo va dawh sak rawh aw. La hleih thei lo tlat mai a changtupa berin. A hra nih kha a nih pawn nghal leng phar zawk khitah khian aw nghal saw nghal lim nge saw ta saw awm leh tang a tam vak lo a ni len kan Kan lenkhang zar hi lo hraw deuh hlek a a awk chhun chu tlem chuan a zia ve deuh mahse awk a khat pharh mai a ni. Duh tawk leh rih phawt ang e Malim. Guys. Hei buk kan han thleng chho chiah a meilum te khan an ai a hei pawnah mei kan chhep a nuam khawp mai zan dar 11 leh li khat a nia hei biak dik ah pawh mut chhuak saw en loh laiin lo bai bai ve char char hle mai zana mukbang na lang ve duh loh kha nia meng tle rum a nuam khawp mai a vawt ang reng lutuk hei zan ina lenkhang a kan man vel ania kaikuang te sangha te deuh hlek a heng hi chu sangha kahna te kan kah vel te ania heng ho hi chu lenkhang a tang ho ania kan lenkhang a hraw deuh hlek avangin a tang chin erawh man hla tham deuh hlek a ni naktuk zingah kan khang ken khuan kan vuang a hetlai hian kan rep that bawk a tui dawn fu ni. Khi khi tlangval biak a khi duh tawk ila. Saka kawt tih thil zar hi mi far reng mai lo lang ve leh tawh chu nuam khawp mai tlai hian thingpui kan chhuang a. So tep a thingpui te khan in ang a tui dawn fiau a ni duh leh tuk zing lamah a rawn lang leh dawn nia good morning he biak Dar engzah nge a le a vawt hle mai dar sarih ri dawn a hei kan mutna hi tawh hei a then lukham chu hei tih te hi aha hei hi mi camera tam a vawt dan chu pui tak a ni hei. Mu thei lo ho vawt tel duh khi mu thei lo ho ania dai changel hnah zawt dai awm thap mai hi kan mut bulah hi tawi ropui mai sia mawng ah eh khup thlang lam chin vel chu a inphah tawh lo va nuam a nuam a vat se vat a ni ni la rawn chhuak lo deuh va vaithang eh vaithang ka ti len khan kan zuk en ang a vat mahse tui dai pawh la peih awm lo a ni e chuan nakinah khang vel kan vuang a. Rawn ti leh tak tak dawn ni e chumi hma chu i tuk tawk leh phawt mai ang aw. Kar len khan kan inah tan tir kan lo la hman si lo a thian hei a then leng phar pali dawt loh awk leh inhnaih te te in hei a rual man hla khawp dawn mai. An te vak lo a ni lenkhang hi hraw ang reng a. Se awk chhun hi chuan zia phian a se lenkhang pakhatah pali panga te an lo awk a a bak chuan awk lo an leng phar chu an nem lutuk a mahni hi nghalim vel hi sik bawrh bawrh mai an zia awm a umm ni chhuak ta at mai. Rawngbawl. Ama la inpeih tawh a khawi hei hei kan ru puak tur hi nia a hau tak dawn khawp mai tunah dar riat leh chan ve ania hei ho hi zing kara kan man ania hei hei nen hian an nalh khawp mai tui khawp mai dawn ana ngei bai a phui hnam an hling an lo tlak bawk a hei tukin zing chu a rawn mukbang tawh lo mek a hei kaikuang kan nia hei hi sangha chhum tui dawn bawk a hei chaw kan sangha rep tui dawn khawp mai. Nge ru vuak chu i phur tawh em chak tawh em chak na chak lo maw lap ri pawp pawp ila chak ang hei hi a hnu ang a a dar atanga a maw a kawng inkar hi ram ropui fit engzah nge tih kha inchi thumin fit hnih tling lo a inchi thumin fit hnih tling lo tling lo Mizoram a hnung zang sei ber a ni kan physio hi a hnung zang rep mai mi tam tak tan chuan tih fe tham a ni hetlai chhaka ding khi Mizoram a hnung zang tawi ber an duh tawk leh phawt ang kan ru vulai an rawn cover leh dawn a ni. E chaw chu bel hnin bel hnim i chaw ṭhing lo awm tut bawk mai lo chhung dik ngai nam reng reng hle darkaw leh min sawm nga ani hei rutui hian thlak tan dawn ni khang ding ani hei lung Tun hma kan sangha vawk nat ber a ni tun hnu hian an uar vak lo hei kan ti ve leh chhin mai mai a ni e nun tih ngai tihian a phuan thla nguai nguai dawn a helai hi mahse tui phei phah te chu tam ang reng mahse tlai suar thlah chu kan tum ber a ni ta a ni a sak lam atang hian an lak loh chuan zak kau pawp pawp mai khi khi tlai khi hei pathum in a invuak rawn a khi tlai khi Mizoram a hnung zang sei ber kan tih khan amahin a vuah a. Hmuhnawm khawp mai ni naute thlir an nia hei hian an an hneh hmel pap pap hlawm khawp a chau har ber kan thlang ang tiang kan lo la kual ang lo en pang a heta hi lo mal beih ve ngat ngat bawk a. Mahse hmel saw lungawi chiah tawh loh hmel khawp mai a. A a ru a ru vaw peih lo ka inchhiar dawn tia bo char char a mahse ka lo nghak tlat a. Bag ah kha a hrui a hrui vawt chhum zawng hi vawt tlat a ngaihnawm lo lawm. Heti zawng a pang zawng a vuak tur a hrui kha vuak chhum hrim hrim i tum a ang tlat thluak i nei lo tlat. Hmuhnawm dawn khawp siah siah mai a. Kinah kan vai lai vel ka rawn ti lang ve dawn a ni saw tlai mahni a vawt teh saw ka va vuak pui nge lungngaih hmel em mai hmel saw. An va zo ta an vai tak tak dawh dawn ila heta hi lo awm a hei tiang te aw buaithlak dawn ve lak pah bawk hei heta hi hrawl hmel deuh awm a. An lo an hneh hneh ve reng hei thi lo thi zar mai. Saw saw lama saw pahnih man rual ang aih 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 umm aw a lim an ni hei heta pawh hi pahnih la awm a. A rem lo hle mai then hi chu te khawp mai inchuh keng bawk si a man ngai bawk si a aih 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 khawi eh ka hrelo a a beng bulah khian mi chhun na a nia. Hniam sar ek hre lo a design a va dang ve lawk saw hriain awm em eng sangha nge tlak mai rawh hre lo maw eng lo ang deuh tep thai chhawn i nu tawh a pian a inang thai chhawn i nu nen. Hman rawh hei hei aw hei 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 a la thi lo nih hi lan dun tlat bo leh rih nakin a rawn chhuak leh thawng kha chu kan man hman ta lo ni malim ni her hi umm suak e suak e suak e tal Dawt phur pawh mai. Hnam pasal tha ni lo ho lui lam pasal tha an lo tla sup sup mai a umm khawmna hun kan hmang dawn a ni tlangval biak a man hnem tawh em? A la man hnem lo. Khaw i man ka lo en thin. An la rui tan chauh a. Man vak tur pawn la awm lo. Hei chu man thei lo ve hrim hrim a. Tin zel thel deuh hian lo awm a. Mi chuan an man hei thla thla pah pawn khu i hu ka man thar tawh a ni chu. Sa khaw mawi nge zan in man tawh. E ka man tam vak lo maw. Tluanga. E tluanga saw saw. Man. An lian lo a lim rual vel hi an lian vak chi lo puitling hi chu heta hi enge a nghalim a ni tui chi sangha tui chi nia mana hei tiang hi nghadawl keih keih mai a aw sorry a thi der a thi der nghathal a keng ve bawk si lo a a thi maw ka ti a lo min lo tih vel min lo prank ve khang la tunlai sangha pawn a fing tawh hian thi ang deuh hian an awm a han ti dawn chiah ila lo thi leh miah si lo tih hian an awm thin a hei chu tui tawk nghalim tui aw. Nilai kan chawlh san rih lawk dawn mawn le tawh chuan a lo tui lo kal sela tui. Hei a then te chuan bawk te pawh an la awm a takhat a lian vak lo mahse tha tho. Khangin kan vuah a a te pawh ni se chhar vek ngai tawh na mai a ni chuvang chuan te pawh sangha an nih vangin hei umm. Umm. Aih suak mai ang. Ah. Hei hi hetlai kan dah hi hei sangha a len thla zel tur hetlai len thla tlang tur lo danna kha ni ta a ni. Kha lo lo awm khang rang awm lo sela chu karah li awm tlat a tih ngaihna awm lo e hei suak rawh aw ka ha se thlawk daih. Thlam kan thleng chho a hei kan man te khan bun anga chaw kan eng a vawi khat chu kan zuk vai leng a kan haw tawh mai dawn a ni aiyo a va tam ve chhun ei tur kan chhum ang a tlai hian a rep. Rep lai leh rep lak tawh kan nei a hei chuan hei hi kan neih leh a ni ta mahse a lian hlawm lo nang a mahse a tam a ni chuan chawi khamah vawikhat kan zuk vai leng a. Lian vek che kan man hnem ngawt a. Dawt pa enge kan hlawhtling ve in ni hria em enge ngaihdan. Aw rama nang umm biatika. Hlawhtling maw a lawmawm khawp mai hei a nuam ve hrim hrim bawk nen duh tawkin ramah kan ei a ni zan leh tukin lamah te hei tling phei hmur a ni se sangha len loh vang hian dawn tial leh sangha lian chi a ni lo a dawn tial leh nghalim an ni mai a nghahrah hi an awm ve zauh zauh bawk a nghahrah no ang chung vel chu a ni ta lengphar nen chuan sangha a vai chu hei chu kg nga. Vel tur chu ni khawi sangha sen ang chi khan zawng sak a rawn rawk teh heng tiang hi ngha mei dum a ni mahse ngha mei dum te ang chi mahse a hei an mahni hi an sen var mai a ni mak reuh khawp mai hei dil dil sangha maw te kan ti tep alawm hei a hmin phei chuan hei a sen leh zual a hei kan sangha hming hriat loh kha hei chhing beng inu kan ti mai ta. Mahni hi khawng ret a Lalchhingi nu nih hi sangha sawi dan te in ang lo thin a hei hi sarba hei oh sorry hei sarba ni hei hi a zang rek a nia kan ei vak ngai lo mahse khi hetlai a. Kan rawngbâwl tupa khi pa khian a tui chuti khati a ti tlat mai a mi a zuk deuh thei a chu chuan kan man vak ngam lo a se tui a ti bawk sia hei chuan tiang hi hei dawn tial pawh hi a in ang lo hei a lu zum chi leh lu zum vak lo chi hi a awm bawk a hei heng tiang te pawh hi sipai leh sipai lo dawn tial sipai te hi an awm ve bawk a ni kan man zinga te ber chu hei hi nia. Hei an lo thi ve si lak loh theih ni si lova an khawngaih thlak awm ang reng khawp mai chaw hei chhun ei tur thlang char char a ah chuan hei hi a lian pawl hma lamah chuan a lian pawl ni mai ta tui tawn khawp mai a ni hei chu lamah kha chuan tiang kho kg khat hi sangkhat ten kan hralh thin a. Man hla khawp a ni a leitu tan pawh man hla kai kai kuang lampang duh tawk leh phawt rih mai nge hau tak nget nget khawp mai darkar khat vel kawng chho hlir ke in kan kal a ni tah hian. Kan thian te an lo nghak ang a, chulai lohah chuan lirthei kan dah a, a bak chu nuam sa taka lirthei chuan chhoh mahse kawng a chhia off road lutuk ang a nia hei vah chap sawng saw kawng an then loh tam tak a awm a a em em. Zo ṭai ho pawh rawn chho rawn hah hmel khawp a. A laia kawr engah hi mum uk lian a a ni kan physio a hei eh chauh hmel hnuk hnuk hle mai. Ka leh tham tham ang a awi te kei kal ngai hi a awm a bak chu. A bur hi hei tiang chen hi pahnih theuh kan ak a kan hma kawr pawl ha khi phak ar lutuk a mutbu keng teuh a hei haw leh lamah thiante bag ah sem kual a engmah mutbu ang khi haw leh nelh mai a. Phak phakar khawp mai. Hmasa hei nak kumin lo tur nak ania ka leh lamah chuan hal tawh mai thei a khi tlai chhak pawng det pelh khi khua a ni ta lirthei chuan mi darkar chuan ve ve ah chuan an thleng chho thei mai ang kawng a chhe ang reng a chho a. Sakhi lo awm a sakhi pahnih mahse kan humhalh a ni kei chu tiang ransa vel hi kan humhalh tlat a ni a a sam mi te hian an lo hmu a hei sakhi pahnih nia mahse kei chuan an hnung a kal deuh vangin la hman lo tlat pawi tlat lo kal hmasa ila chu sakhi ram ta lai ka rawn ti lang tel thei tur nih uiawm khawp mai hei kan bike ho tlang zarh tur a lo awm a. A khuh hawnna kan nei nghal dawn a ni. A khuh hawnna alo hei vah chap karah kan dah vang hian ram alo kan palh hi kan hlau khawp a mahse lo him hlauh a ni hei khuh hawnna an nei a chuan hei scooty hian mah intlan anga bak hi chu inphur angai dawn a ni panga dawn a ni. Chho vang vang ai mat guard hi siam deuh hret angai a. Tih zawng khan in kan thlen hunah kan sangha man zawng zawng a vai ka rawn ti lang ang. Tlai khi khi hual tukham a ni a tawi tlang vel chu lang lo deuh chiah a ni e. Kan thleng chiah a bun dawn a ni. Kan bun ru le. Kan in man em? Tam lo. A var kha biak dik chawh tawlh ah khan thlang ah khan. Ro puia bur hi a rep kha saka bag ah tiang bur ret kan bun tawh a tiang bur ret hi mahse saw bur bun lo la awm a. Ka rawn bun sak teh.